clear tu ta chi bai lai vek ulai ola tun tun chu the rain ti kum sang ni le som pariata an ti chu chu ka clear ho ve thung do na ni Scandinavian school la lo langa kum som paruko pa simon chu lo langin a thian te nen chu reng ma chung chang an soya an hlim ngai mai fiam thu te an thoa an nui bok mai ani an ma lo ka chuan chiat na lo thleng tur chu an hre mai si lova Simon pa Frederick chu aron lang thut maya arang takin athian tela ka tang chuan aron kai sang ngal ta Frederick chu company pakhat Apollo nan tia scientist ania ruah pui hla om zet mai ron suranga chu ruah pui chuan virus run kengin mihring tam tak ati hlum dawr ani ti a hria ani chum dum tam tak chuan khopui chu aron pan meka anu pui panau te chu mun him lama hruai chu tumin kar a phur mek ani Simon unau pa Rasmus chuan seatbelt a hren du lo wang chuan a in nial buaya Frederick chuan hnung lama hoya wang chuan an motor dang nen chuan a in supal ta hlau maya motor ran ti sam zo ta Frederick chuan huna tam to lo ti hria in chu tilaya din khomuan chu du lovin mun him lam pan chuan a chung kwa chu ke in a hruai tangot mai ani pakhat chuan chu tiam han mo taka an tlan bo dai wang chuan aron zui ve a reivak lowa chuan an chung kwa chuan Apollon company ina emergency atana bankaran siam lam pan chuan aron tlana bankara an lu hnu reivak lowa chuan ruah chu haron sur tranta chuta ruapui van on na satak mai chuan khopui chu a chuta hrep mai ani an chung kwa chuan bankar chung rilan lu ma chuan an in sanitize veka naupang te chu an hlau thawng hle maya chu tiangin an nu le pa po an hlau thawng ve tho mai amai ro chu an fa te mu lai ro chuan ti lan an du lo ani pa ber chu pon lama mi te tran pui tura a chu angai le dona ti chuan a chu ma chuan Simon nena chuan a unau pa lo en kol uluk tur chuan a cha ani thu tam soi man ani to si lo wa Frederick po chuan ril runwam lo tak chuan a chung ko te chu a kal san ta chutia apa kal nuwa chuan a phone chu a han ena a thian te ho chu ruah sur wang chuan an lo boral nu mai ti awa hre thei ta tu po ruah sur dowa pona om te chu virus chuan rang takina man zuya an boral ta zoi mai ani nu ber chuan a fa te chu thlamu na duwa in tur te chu an buat saya a mai ro chu in tur buat sai zonga akut khur der awang chuan an ni poin an nu chuan a hlau ve ani ti po an hre thian khermai an bankar kongkhar chu tuai mo hian aron chumbur burmaya anu chuan Frederick chu ani lo ti a hria Frederick chu amaina ron lut thei don ani ti po a hria chu wang chuan a fa te chu bankar kongkar honglo tur chuan a thia ma se no pang pan hi thuai lo zet te chuan anu thu chu an oi thlat lo anu in aron dan ma chuan kongkhar chu an hong le tatlat mai a poi zo ta anin sut na hmun atanga ron zui tu pa chu alo nia pona chuan alo dinga virus chuan alo man ve me kani Rasmus chu alo pot lat maya ti chuan an chu kuan en chuan a in pot buai zo ta nu ber chuan afa te chan nan chuan chu pa chu awa bo tapop maya ti chuan nu ber po chuan virus a kai ta a naupang te chu kongkhar khar tur chuan atia ti chuan Rasmus le Simon in an hmu reng lai chuan an nu ber chu a boral le ta a an lunga in an thla phang tak zet ani ma se ti theian nei der mai silo an thuai lo ra an tel ta reilo te a chuan Simon chuan a unau pa chu ti hlim tumin engemote a in fiam puya amai ro chu ha chung ri le ro ana tak zet ani zana tuitakan mut lai chuan Simon chu engmo hian a ron ti hara Rasmus chu pona lo chu khi lo nia a soidan chuan apa chu an bul mai a chuan alo om ve ni na soya amai ro chu Simon chuan amumanga ni arin tu te a hrila ti chuan bankar chu a han bel chianga control room chu mu in chita tang chuan an bul vela chuan bankar dang a lom ve nual ti an hre thei ta ani Simon chuan han biak po atuma amai ro chu a hlo cham zel mai amai ro chuan man ron yang ang chuan biak po a han tum lai sa a topa chuan mi panau pang pakhat Philip chu han va be pop thei ta hlau maya ani po chu teenager ni ve thawin lau thong takin basement a hian alo tang alo ni achung te chu virus wangin alo thivek to mai hi alo nia Simon chu tranpui turin alo ko ve me pokani
chu tian in biak reng lai chuan a in biak na chu a top ta thut maya a in be chun zom thei ta bik lo top mai Simon chuan an au chu hnemin apa chu khawvel a chan him huna aron le don ni na soy ani ti chuan an pahnih chuan an om du na niawma zat an oma cholkar a liama thla liam le a thla po a liam le ta thla liam fe nuwa chuan kum meu po a liam ve le ta kum ruk zet a liam hnu chuan rasmas po chu kum som pasari zet ta lo ni ve to a hmui te po lo phul ve to in me angai ve tran ta ani rasmas po chuan tlei rol nun phung chu ron hre chho ve tanin a u po aron nial ve thin tran ta a apa chu alo le to don lo ani ti a hria ni a ngain do ta ama chu bum renga angai ani a thin po arim ve thin le mai zan khat chu Simon chuan ang hak rei ve to via wa in thria in rasmas amuthil hlan chuan sut chu ha in pona chu chu haril ruk ta a kumruk nuwa avoi khatna tan kongkhar chu a han hong ta rang takin anu bora lai te chu aril ruwa chuan aron lang let le a anu ruang chu a han zong vela amero chu mutur lo der to lo ramsai na ezo to ani arinom ti chuan khopui lampan chuan a kalta a akalna chuan chinchiana maksak tak tak te chu a mutre mai Simon chuan chung te chu a en zela a mairo chu ruang cheto bak chu mutur anei lo ti chuan chu khowela chuan mihring dam dang anom ve to lo ani ti a hrethia tamreng mai vera son len ma te chu history an changzo ta chu tia bangkara khosak reng po chu eng ruen ang don lo ani ti a hrethiam tareng maya ui pakhat hian ron mu in aron uma rang takin pindan pakhata chuan ai kal khung tatlat mai atu zing alo ni chuan rasmas aron har chuan Simon chu choka aron muwa zanlama athil ti te chu au nau pa chu harila pona chuan tuma nungdam manom to lo ani ti au nau pa chu harila ni ti chuan atu ka chuan chu bangkar chu san an ril ruk ta zana chuan an pani chuan an in kuwa an mu hil le ta an bangkara boru lu le chuana chu a in block ani ti reng an hrelowa oxygen a omlo ti po an hrelo Simon chu ni khor heloina oma amero chu rasmas chu rang takin aron har chuka a unau nu chu kongkhar lampan chu na hnuk chuk ta ti chuan boru lu na chu a chhia ni lovin midangin an lo ti lui jok alo ni ti an va hre thei ta ani dam chuak then khat chuan nimin lam khan Simon kha an lo hmuwa aron zui ru hi alo nia ti chuan an omna chu an ron run ta alo ni silai chuan an tina room pakhata chuan an kal hnan ta an bangkar chu ei turan du wanga ron run hi han lo nia amaro chu rasmas le Simon khan hun rei tak chu bangkara anom to wang chuan ei tur po alo mu mal to lo chuti engma mu chu turan nei ta lowa chuan chu bangkar chu san an ril ruk ta chuti an chu san dai chuan pindan chungri la chuan rasmas le Simon chu an thi ma chu an tang to don ani Simon chuan thilom zia chu hrethiam thuain an ho tu pa ber Martin an hena chuan bangkar dang omna te chu a hriat thu a hrila chunga chuan ei tura om ngei po arin thu a hrila ni ti chuan Martin a chuan hruai chua an zinga kalve chu ha phal sakta an thian char tar ten hena tang chuan khawvel mi pui zinga zazela som ku chu an thivek to ani ti an hre chuk ta a chunga la dam chun te chu an nun na turin an lo in beichiam thin hi alo ni ei tur le in tur an nei ang te chu an lo in rok sak thin bok an in thata an ei tur te an in lak saka chu tiang chuan khawvel chu halo buai zo ta ani Martina chu sipai zinga mi ania quarantine ho omna veng turati ani ruapui sur nuwa khan lei veng turati ania chuti lai chuan meiche pakhat hian afanu nen chu lei chu ron cross an tumani chu lei zo tlang te chu ka hlum turan nia amero chu Martina chuan khongain akap hlum du talawa ti chuan a thian te chu chunu chuan virus aron kaidar taloma ama chau chu hadam chuak thei ta ani ti chuan a thian pa pakhat petik nen chuan anin kopa ei tur zongin an vak vel thin ta ani ni khat chu an pahnih chuan mi pathum hi han va hmuwa chung zinga an hon du ber chu Beatrice ania a thian te pahnih nen hian an lo in kopani
an ni chuan ei tur om na hmun an hriat thu an hrila ti chuan chung ho ten en chuan a in zom khom ta hi halo ni a chu ti in kop reng chung chuan British chuan Martina chu sex alo man pui thin bok ani an pol ho chu banker pahnih na lampan chuan a ron kal meka Simon chuan ma hruai zel bok atira chuan Simon chu an ring vak lo ani Rasmus le British chuan engemaw han soiduna Rasmus chu pon bo ruak theng thoa han dong le wana han hmute thingkung sang pui pui han hmute wang chuan aril rupo anuamin ahlim veng mai kongpuya chuan motor pakhat hian hmua an biruta silai keng panhi hi motor atang chuan ron chuaka chu mi te chu adam chuak te kidnap thin tu te han lo ni ome an ni ho chu an ron hmu ma chuan meiche pakhat ngolam pana tlan chu an hmua chunu chu an ngai ven ta jok chu mi ten meichi an ngai vena wang chuan tlan bon tuma amero chu Simon chuan an vai chuan a ti ding tlat mai chu meiche khong ai thak tak chu chan hi ma du ani British pot chuan alo pui ve boka nakina chuan chunu chu aron langa virus alo kaya nge ani ti om dara tang chuan a hriat thei ti chuan Martin chuan silai chuan a kap lum ta midang te chuan point view ma in chu bak chu du thang tur dang an nei silo ani chu mi zana chuan building pakhata hian an riaka an member zinga mi lia chu adam lo awangin chu tilai hmuna chuan an chol dor ani Rasmus chuan mi thi pakhat pheikhok bun chu ala a bun ve tamaya chu pheikhok a hmu wang chuan alom ngai mai a chan po chu pheikhok chu 100% waterproof ani wang ani zana chuan Simon chu amu hil thuaya Rasmus ero chu amu hil ve mai lo thung chu tia mu thelo wang chuan building vela chuan a kalkula chu tia wa vel na chuan Beatrice le Martin te chuan section lo mang du na ni ti awa mu theya Beatrice chu adu ruk ema wang chuan Martin chu ha thik ngai mai atuk zing alo ni chuan bunker pahnih na lampan chuan an kal le ta an kalkonga chuan vam du thlak tak mai in Rasmus chuan tuilo tling chu harap pal hlau maya virus a kai nge rin Martin chuan a silai chu ala chuaka ka hnuma tum tamae amero chu Simon chuan alo dang thuaya vanai thlak tak mai in a pheikhok waterproof chuan alo chan him hlau mai hi halo ni ti chuan an kal zela atopa chuan bunker lam chuan thlengta chu bunker chu Simon fingerprint mang chuan hon thei ani hlau mai a chunga chuan ei tur tam tak an hmu theya chu tiang takatam chu kumama zat an hmu to lo wangin an member zong te chu an hlimin an lom ngai mai chu hmuna chuan cholkareng ma zat ta tur cho alo matin ni Simon chuan pindan pakhata phone chu ha hmua chu phone chu apa phone ngai ani ti a hret hei chu miom zia chu kumama zat lim ta chu bangkara chu na pa chu a cheng ani ti a hret hei ta phone a han check chuan Frederica Boss ne na tang chuan message video message chu alo dong reng maya Frederica Boss chuan Apollon headquarter Sweden lama kalturin alo hruai hi alo nia Frederic chau chuan chu virus laka inven na chu asiam chuak the ani ti te chu pa chu na soibok Simon chuan Martin an hena chu video chu ha mu tira Sweden lama an unau chuan hruai turin ange na ni amer chu Martin chuan lo hnial thung chu ti lo hnial awang chuan Rasmus le Simon chuan chu bunker chu san zai an rel ta ni British chu alo har nu chuan Simon te chu anom to lo ani ti aron tha chuaka ti chuan Martin chu mang tha in a thian te chu zui ve tum ta zok ani Martin chuan chu tianga an thian ten an chu san dai awang chuan chu bunker chu nuama ti bi khau lo maya Copenhagen khodai fe man lo thlen chuan a in mu khom le tha a ti chuan hmalam panin kal le ta zer mai ani chu tianga in mu khom le ta ka wang chuan lim takin anin koma darkar engma zat an kal le nuwa chuan ha cholin eile in turan neyang ang te chu haneya jin le lia te chu an bul maya tarmit dora chuan tarmit thar lam tur chuan an kala chutian kalhan chuan an thian te chu ru te chuan an ei tur te an duwa wangin an lo bei chiam mai rang takin an tlan chia amero chu Simon chu an zinga tang chuan a tal rang hlau mai ani ala hrian ngai lo rama chuan atlan chia chuta chuan mi panau pang pakhathi awak muwa chuti lai tak chuan ropui vanon chu haron sur le ta chiam maya an himna ni be sein building chunga chuan an tlan lut le ta thuai mai chuno pangte chuan pumna dam doi hi aron la chuak rewa Simon chuan a choi tur neyang ang chu hape ve bok chuti lai tak chuan chuno pangpa chu aron langa Simon chu hla oma nga in
aron lawang reng khop mai Simon chuan a hlo lo ani ti hriat tirnan an choi tur nei ang te chu a han pe ve boka Ruah sur po aban ta ka chuan naupang le apa chu pona an chuka ponan thleng or ti chuan misual rual chuan anon bele ta chiam mai Simon chuan tan puidu vio ma se ama chu buanan thuk zo ka en nuk lu don ani ti a hriat wangin apui ngam tabik lo ani ti chuan atlan chi santa a chuti lai vek chuan British le Rasmus te chuan khoi mo lai mun hi anon thlenga chuti lai mun chu British chuan ano pan laia a chena thin ani ti a hachuk ta an ina chuan an lu ta chuti lai mun a chuan ro pui sur nuwa khan a kal le to lo ani chuti lai an in room wa thlen chuan anu le apa chu an khuma chuan an ruang lo let ngat mai Rasmus chuan chuti anga alung chia mu chuan alo hnem ve thuaya Ruah puya ban ta ka chuan a ma anin hlo na lampan chuan an kal le ta a chumi hmuna chuan Simon po chulom ve in an vai chuan an mu khom le thei ta ani amaro chu van duina lo thleng le ta misul pakhat chuan aron be le ta thlat mai Simon chu haron zui hi lo nia Rasmus chu ku thutin ei turan pek lo chuan athat don ani ti asoya vane thla takin Martin le Patrick anon lang hlau mai an ma ni maya om kha an lo du bik lowa an thian ta chu ronzom ve an tum hi haloni chu misul pa chuan Rasmus chu a vit trama ti chuan atlan cheta Simon chuan an bu hmaya chuan bankar danga omani ti hrein Martin a hena chu mi hmuna Rasmus a hruai thleng tur chu rang ena chu bankara chuan dam doite a oma be se ani ti chuan an thian ho chuan Rasmus a chu bankar lampan chuan an hruai ta a ti chuan a hliam te chu tuam dam sakin an theiang ang chuan an chan hin thei ta ani sin dang lo lang le in British le Martin ba ka an thian te chuan ei tur an zong me ka in te pakhat hi lo omin British chuan chu in te chu an naupan laia an in ani thu Martin chu a hrila chu mi om zia chu a thian ten hena chuan do ta soiti na ani a ma point Rasmus an hena an naupan lai in a mu to ani kha chu tiang ani chuan British hian an hena chuan enga moze bruk ani hani nge yang le Martin a chuan Simon hena chuan bankar hnung bera an man roa mu thar chu a ko muwa chu man rom hang chuan chu khopui map chu a en tira chu khopui sira chuan bang cha thatak mai hi halo om reng mai Martin chuan chu bang an siam na chan chu bang siam tu te chu virus chuan a effect velo nia angai ani chu mi om zia chu an tan dam kho chuan a chan salo om nia angai ani enge lo thleng ze lang ti chu khuanu lo chuan tu man an hrathiam to bik lo le ti chuan movie chu halo top le ta hari clear tu te a top dan hi halak lo ang reng riau maya patru po om le ngai tu rangai ani ilo clear zo awangin kalo me